Audio Jungle. Casey Anthony hi tumkhachu America meche huat lo ber te jinga minin alar hle maya engwanga America meche huat lo ber nge ani ti tuntum chu kan ngai thau don ni Casey March ni som paru kumsang kha zakwa sumriat paruka apianga una pali Anthony aneya apa George hi police ani china anu Cindy hi home nurse ani bok chin an chung kwa in Florida an chenga Casey hi an open lai changin no pang har wang le ving vatak mai ania ama ero chu ate te changin dot soi a ching chau ema thil ho te a dot phwa chok a soi kwal na sa theile maya ti chuan Casey chu aron tleirol chawa high school kalin heta chia hian azia athak na se ema ama anu le pate engkim shil vek thin khan tuna chuan arukin thil atina sa hle a achung tam lova amimal nun chu private the angberin mang chawa tin Casey hian bialpa athak mun hle bok ni nan soya a single re ngai me lo ni ma se anu le pate hian an ngai ven vak lo ni ina langa tunge akom thina tunge achwa pui thin an hrangai lawani zankhuwa in chanten an party ya tleirol swal kan ti ang hi alafu ve cher hle mai ni ti chuan high school graduation day alo thlenga achung te chuan trol om ngei an tumta a Casey khonge in school graduation in mandon engti khuna nge ti te anzo chuan Casey chuan achang thadu talawa ti chuan an school a zirti tu te chu anwa bepop ta top maya ama ero chu an zirtir tu te chuanin Casey chu a graduate ve theilawang subject tin de thoa a fail ani tin an lo shil ta zoka ti chuan Casey chuan high school chu chol sanin Universal Studio na athokta a Casey hian ta hian bial pathar Jesse Grant atonga Casey po chu ama tumbur thin kha alo hlim ta ema he kumsang ni panga kum kha ani a kum top lam chuan Casey chuan arai ti en shete thwaya Casey hian fanai ala du lawa chuti rualin naw ti tlak po adu chuang lawani ti chuan refi en ngai to hnu chuan naw hi kapai tlanganga ama ero chu adopt turin ka pemayang tin ai ngai to ta a ti chuan thlasari chung chu arai thu chu en zep changa Casey hi nute chair lampang ani wangin in thu po tlemin a ol dewa thomhnu lus lampang begi lampang a hachina ama ero chu thlasari ani hnu chu anu le pa te shil chu achul ni in a sheveta anu le pa te bula chuan fa chu tlalvin apai tlanganga ama ero chu ashin vele adup tura pek atum thu ten chuan ashil tavek maya ama ero chu Casey nu le pa te chuan an lo rem ti ozong lo maya naw hi shinganga kemanin kan enkol bokang tu ma ipel lawang anti mia mai ni ti chuan Casey nu le pa te chuan arai thu chu an zep pui tarenga a u li chu engma an shil du lawa li hian a hriat chhuat tir chuan a thin rim ema hei wang hian Casey indam do ina naw anei puin akal ve du lo hialani Casey hian atirin anote pa chu abial pa Jesse ani thu asoi thina ama ero chu chanchin khatte ne na ero chuan note pa dik tak chu car accident in aboral to thu asoi bok Casey hi dot soi a ol sam kan ti to kha dot asoi kwala adot soya vek hian ama lema hi ain ok tang thina ni ti chuan Casey chuan fan nu du om tak mai a hring ta a aminga Kaylee Anthony tin an phwa a hemi hnu rei lo te hian abial pa Jesse po chuan Casey chu a propose ve ta boka ti chuan a hlim hle maya Jesse hianin note pa ni hian ai ngai mia maya ama ero chu an hanin nei don ta ka chuan DNA test ti kha du tatlat maya result alo chwa chuan Jesse chu aril ru ana kher mai Kaylee chu afa alo ni reng lo maya ama ero chu Jesse hi mi pa ngai mi pui tling ani a chu wang chuan inrem taka om chu atum ta zela
ama ero chu keili hian aril keisi hianin amizia athakna sa hle a ain thiam lo wang nge ni nga jesi hi adu to lo wang shim shim ti shiata nilawa ama ero chu keisi hi athin che sotin amizia chu mi tharhlak ang hi ani mai chu chu jesi chuan twar theilavin atopa kumsang ni paruk khan anin hwal na chu ati top ta ni ti chuan anin thena tanga re lo te a chuan keisi chu anun hluya alet le thwaya party na sa thei hle maya athian ten zan khwa khwain an party de renga afanu keili chu api le pu kuta ada top mai ni ti chuan tuni nen anin tonga tuni hi dj ani a athian tenen in anin lwa choma keisi hian afanu keili chu tuni te na hian a hrai ve zeu zeu thina ni ve khachu keisi chu achung te na in haw na sa hle meya keisi chu na wangin tampa Florida a ajinna afanu keili chu a hrai te dei meya hemini hi June ni som paruk kumsang ni pariat ani a hemini hi keili damma an mu nun ber alo ni tabokani keisi chu achung te chunga chuan a thin rim hle maya na wanga jin tur ma ni se thumno akeng hnemin ni engi muza chung chu chamri atumani ma se thudik chu keisi chuan tampa Florida pan lo chuan abial pa tuni te in apan ta zoka keili kha achwa pui nge ya ma se abial pa in awathlen chuan keili atel ve tlat lo keili chu api le pu te chuan in an ngai to em ema keisi chu an kola in tluang em khonge keili tia an zo chuan amu hil ti na lo chang maya thakhat chuang chu keisi chu abial pa bula chuan a om ta renga keili chungchang an zo piang chuan zeini bula a om atia zeini chu naw om tu ni na soya zeini bula a om ati lo le amu hil chuta khata akal ti hlir mai chuan a chang thina keili pi le pu te chu an ngai a tha thei to lo heti hun lai hian keisi hi a party na sa thei le a abial pa hi dj ani kan ti to kha club sang sangin an ruaya ti chuan keisi chuan azui ve zel buka heti live hian fb ang dewin my space ti an mang thina keisi hian klapa alam lai thalak sexy ti in ti siak na atel lai te ata tu thar thalak tu chu a upload choi choya keili thalak ero mu tur a omlo keisi nu le pa te khan a ma de to in keisi chu kar an man tira nakal nan le atul tul a man turin an thei to pin an fanu le an tu nu hi an support thina ni khachu keisi chu paisa la chhuak turin a chhuaka paisa lak chhuwa na mun a thleng shama a petrol a zo chia chi a ti chuan paisa chu ala chhuak ta ngei maya ma se abai tham hle thung ai ngai to awangwanga gas station thlinga kar a hnu tir don chuan a paisa lak chhuwa zong zong de tho chu a zo mai don ni na sia a ti chuan kar chu ama ta ani lo awang te po aniange car park na chuan a kalsan ta top mai ni atir chuan paisa lak chhuwa na na thok te chuan an she mai lawa ma se chu tia re tak a din hnu chuan car chu tu ta nge ti an nga event ta a license plate atang chuan a nei tu chu an she thwaya keisi pa George chu an phone ta a hello I car hi heta hian a omna are to hle meya ron ngai event rang ro an te ta a keisi pa chuan mak ati hle meya ti chuan awakala car chu paisa te pe in a hon ta a car chu an enfia vela anung an hon chuan bolhlo pe na bek alo oma ti chuan arim che em ema mithi ruang troi rim ang mei na rim chia ani chu bek chu hong lem lo chuan an pai ve maya kara chuan Febreze kar ti rim tuina bur khat chu an the zo veka akong khar hon the zong zong chu hongin niya an phota ani keisi nu le pa te chu an thin rim to hle maya keisi chu an biak the silo awang chuan anu sindi chuan zong turin an ina chhuwa santa a titileng vel atang chuan keisi chu abial pa ina omti a sheve a apan ding ta nga la avalu chuan khonge keili tin azot masabera keisi chuan na om tu zeini bula a om alo te olsam et maya
Cindy chuan ani chuan zeini address chu min pero keman ka hruai ho dawn ani ti in a hrila chutia an ti ta ka chuan Casey chuan chuan lam hrang hrang siamin an nufa chuan an ho dun ta zawka inan thlen chuan Cindy chuan 911 a call ngala ka ina hian misual ka poisa le ka rutu oma ron man ngal ro u ti in tin ka tunu kum thum mi abo bokani ti in a report ngala voi khat a call zo chuan ruma a fate Casey le li te in biak na chu a shefu ta a Casey chuan a u bula chuan Kaylee chu nau om tu zeini bula a hruai nge ya ma se zeini chuan a fanu chu a kol tlata hotir a phal lo ni in a soya te chuan Cindy chuan 911 call le in atunu chu kidnap ani zok tho avashil le ta a Cindy chuan police officer nge biak adu tho a soya te chuan officer hne na chuan ka fanu hi thakhat chuang about to a voina ka hmu a tin ka kar nen ka tunu hi na om tu in a kidnap bokani kar voina kan hmu la chu mithi ruang rim ang mai na rim chia a kalau thong tak zetani atia Casey ero chu chi ai om pon alang lavani police lam chuan Casey nge chu biak andu ta a Casey chuan police te bula chuan a fanu kidnap tu chu a hriat thu le ma se a number chu atlang thei to lo thu te ama ero chu tukin jing khan ron kolin Kaylee nen a in biak thu te le Kaylee po a that thu te chu asoya tin nau om tu ming chu Zaneida Fernandez Gonzalez ani thu te ashil boka ti chuan Casey buk chuan a uli hne na chuan July ni kwa anin bia a July ni sompanga anin be boka Kaylee nen po anin biak thu te Kaylee chu a birthday ya laklet a phal don thu te chu asoita a Cindy chuan a thil hriat chu a oi lo em a thil phwa chop lutuk ni in angaya chu mai ba ka engwangin nge police ne na a report lo a fanu hi angai to tak tak lo jok nge ti chuan police te chu ina chuan an ron thleng thwaya Casey chu a fanu Kaylee na om tu hne na athla na chuan an hruai ta a Casey chuan Sawgrass apartment a chuan hruain helai hi a fanu athla a hmu nun berna ani thu asoya Casey soidan chuan nau om tu zeini chu kumsum hni pangami fitnga le inchi sari asang paunza sumli rit samdum harwal tak New York lammi mel chelo tak ni na soya zeini hi Universal Studio a thopui thin thu te black le Puerto Rican thlapol ani thu te soiboka ti chuan police te chu Casey in zeini chen na apartment a soya chuan an chhauta a an kik chuan tu man an chang lova an beidong chu in nei tu ina chuan an chukta a ti chuan police te chu Casey in zeini chen na apartment a asoya chuan an chhauta a an kik chuan tu man an chang lova an beidong chu in nei tu ina an chuk le ta a chu in nei tu hne na chuan Casey soinau om tu zeini chu a cheng thi nem ti an zo chuan in nei tu te chuan apartment chu march thla atang khan tu man an lu alo ni in an soita a ti chuan police te chuan apartment ho in car CCTV footage chu en an di le ta a Casey na fanu Kaylee zeinin alak ni a soini footage an en chuan zeini emo Kaylee mel reng an hmulova police te chuan Casey chuan dawt a soiti an hrethiam thwaya Casey chu an chui chiang ta zawkani ti chuan Casey chu Universal Studio alo thok reng lo maya reilo te chu a thok ve ma se an ban na alo rei to a mi bula chuan Universal Studio thok reng angin alo in soi thin ani police te chuan an thil hriat thar chu an zep ri a Casey chu Universal Studio an boss hne na min hruai te che an ti ta a Casey chu azam lova studio thok ang mei chuan konfi takin a hruai ta a boss office chu hek lo le Casey chuan a hruai kwala atopa chuan a beidong ve ngang aniang ta hian ka thok lo ati top mai ni Casey chu July ni somparuka man ani a afa angai tha wangte
police ne na information diklo asoi wang tein jela anda ta ani police te chuan car chu endik antum le ta a heta chia hian Casey nu Cindy chuan ama 911 a call laia athil soi car chu ruangrim chia ang mein alo report to kha asoi dang ta dai maya bolhlo bek le pizza troi hmuar alo atile ta dai mai ani police ten an han shil fia ngial nu chuan ka soi swalan niang te atil ta vel mai maya engpo chu ni se car hnunga chuan thil val an hmu a chuan police ui hruai po chuan car chu an hnim vel chuan a phili vak vak mai boka car trunk carpet chu police te chuan an lata a taksa train hnu wal nge ani ti an fin fia ta ani heta chia hian tinge Casey hi thubai ortir alani lo na chan hi mi tu po in mak an ti a tin police te hian car hnunga hian chloroform hnim hlum an hmu boka chuti chung chuan Casey chu dollar nuai nga in anu in alabel chuak thei chu mi makti ala tling reng an in le che vela chuan mi puile media ten an bor renga tu poin Casey chu afanu thatu nge in an ngai mia to ani December ni som pakhat kumsang ni pariat khan pa pakhat hian 911 aron kola luru amu thu asoya an vathlen chuan mishing luru alo ni ngeya luru a chuan duct tape alo in bel boka luru bulvel an handap chiam chuan bolhlo paina beka ru ro dang le naute blanket Winnie the Pooh cartoon blanket an chhar boka thil chiang em chu Kaylee bedroom kha Winnie the Pooh theme ani ti chuan Kaylee nge ani ti an fin fia ta a Kaylee ru ro an charna hi Casey te ina tanga mil khat vela hla ani tin Zaini ati kha Zaneida Fernandez Gonzalez kha a om nge ya ama ero chuna om tu ni lavin mishing pa ngai ve mai ani a tin Zaini tia asoi hianin inpu ming chhia tumna Casey file ve bokani Casey laka ti chuan Casey chu first degree murder charge ani a thubai ortir ani ta a thubai a ora ti chuan achung thu an ngai to avat ton bok Casey chuan attorney tan Jose arwaya thubai ngai to chan alo ni ta a court in Universal Studio ithok lava now tu Zaini po a heklo hetiang dot phwa choblu tuk hian engtinge inun hi iman thei ti zona anzo chuan Casey chuan kumriat mi lek ani lain apa in ati du da thin thu te tin sexual abuse ani thin thu te chu asoita a apa chuan aphana sa hle mai afanu nei chun hi voi khatma ati du da ngai lo thu te chu asoya ama ero chu mak tak mai in Casey nu Cindy ero chuan Casey lam hi atang hlau thunga engkim chu adikani Cindy Casey soizong jong chu apompui vek mai ni chu ti chuan prosecution lampang chuan an theory chu an ron puluta a Casey hian Kaylee hi ti hlumna nim hlumna in atimuanga ti chuan aron har huna a aw chhualo na turin a hmui chu dak tepin a char betanga ti chuan car hnunga hian ada ta ni in an ngaya a party zo aron holama chuan Kaylee chu alo thita si a ti chuan polhlo paina beka pain rama apaita ni in an ngaya ti chuan Casey attorney Jose chuan Kaylee chu swimming pool a atla a ti chuan arwang chu Kaylee pu George chuan bolhlo paina beka da in apaita ani ti in dot mhlum aron soivele ta ni chu George chuan alana ema thubai ngai to thatle ani hun thlengpo angak zolawa in chu a chwa santa ani an in chu chwa sanin hotela ariaka mani inti hlum tumin zu le damdoi apola tin suicide note thui tak paper a aziak boka atopa chuan Kaylee ka tunu kalau kale ti na ziak bokani ama ero chu ahun taka George hi chan man ani a ti chuan case chu amor an bok don ta a mi zong zong chuan TV a an chang thupa judge chuan thiam lo a chan tir ngei an ringa
ama ero chu mak tak mai in judge chuan Casey chu thiam lo a chan tir lo tlat mai media le mipui lung oi lo chu an pung khom na sa hle maya poster te kingin kong an zo huai huai mai ani mi zong zong chuan Casey chu Kaylee thattu ni in an ngai veka ama ero chu engtin nge judge hian thiam lo a chan tir lo thei ti chu tun thlengin mi te mak ti ala tlinga tuna hian Casey hi zalen takin a om meka tin photography lampang azir tel boka photography azir na chan hi investigator ni adu thu ala soi cheu mai mitam tak chuanin Casey nu le Casey hian judge le prosecutor te chu an tham ni nge yin an ngai mia maya a chan chu Casey hi a ma khanin anu in dollar nuai nga te mek mai in alo bel chuak to a tin Casey te chung kwa hi an har salem lo hle boka chu mai ba ka Casey le a attorney Jose te chu anin ngai zong chhun zom ngala voi tam tak chu Jose office a Casey hi seruak ngal ngatin an hu thin ni in an soi bok Casey now tin mitam tak chuanin Cindy in afanu Casey atran tlat na chan hi ama a now adopt tura pek atum lai khan aphal lava tuma I adoptir lawang nangman I en kolang ke manin kan en kolang ati ha kan la shechewanga hemi in thiam lo hianin Casey lam hi atangta ani mai lo mo ti te po in nyal na anasa hle mai boka khati zong kha Casey Anthony case chung chang chu ani a nge dan comment lama in la